kum sang kha zakwa somkwa pakwa ni puilai ni in hai cho noodle restaurant chu lo langin dor ko ta chuan me chino pang pakhat hian leya lem lo ziakin chuti lai chuan in son tur ni om tak bungra phur motor chu konga chuan ron tlanin me chino pang zona thlen chuan an bungra pakhat chu atlapal hlau maya motor po chu ading ve ngal wat achunga chuan nu pakhat le afapa ni ngei tur hi chuangin sit malama chang chuan pa ber chu lo chuak ngal watin chuti rualin restaurant chung lama chang chuan me chino pangpa ni ngei tur chu jan engthil nge thlenga ti chungin aron tlan chuaka thil omdan hmu ral chuan motor atanga ron chuak pa nen chuan jan ni chu a tha empty le a intinna empty chu an zot ngal wata vane thlak takin jan ni chu thil tla khan alo fu lo hlawa in hmel sha tir na te nein jan ni pa chuan a ming chu li hai cho ni in abul loka restaurant nei tu pa chu ani thu soya jan ni chu a fanu ni thu soi bok motor atanga ron chuak pa chuan ling hei ping ani thu le motor anu fachu te chu anu puile fapa an ni thu chu soin ron in son thar tur an ni thu chu alo soi ve wata an soi zel ta ka chuan anomna building po lowin angin Mr. Lee ta in chung chia chu an in lwa tur chu alo ni a chuti lain Mr. Lee nga chu anu pui na ron kau ta ka chuan in kom le tur chuan an in vai liam ta a Mr. Lee chuan afanu chu chen om thar an nei don thu chu shilin engwa nga noodles ai zo lawa po na om ngi ani ti azo zuya jan ni chuan lema zia laklo thu chu alo sei ve wata anu le ama lema zia to thu le apa chia chu zi angai to thu chu alo soya Mr. Lee chuan afanu lemzia chu enin afanu chu alaina dule a achan po anu puin an pa fa abawra san to wanga ni afanu lemzia chu faksak luamin an pa fa chuan ice cream ai tur chuan dorlam chu an pan tangala Mr. Lee ngate chung kwa po anin thar tura chuan thilrem felin an lo boi ve hle a Mr. Lee nga nupui chuan an chenom thar tur Mr. Lee te chungchang chu soin an in lwa na nei tu nute fang soi dan chuan Mr. Lee nupui chu kumkalta mai khan chuaplam thalo wangin abawral thu le abawral lai hian an fa pani na tur apai mek thu chu alo soi ve a Mr. Lee nga chuan an lainat om hle mai alo ti ve boka an nu chuan keini po enge kan ni vak bik alo ti ve bok alanda na chuan an nu pa in car hi a thawak lawani mela chuti lai chuan an fa pa ero ruma omin an chung ko thlak ni om tak chu alo en ve meka an fa pa ming hi lingzio ni in anu ron lural chuan athil en ho chu a thuk ruwata anu chuan ron mumanin thin rim le lung oi lo zet chuan a thlak da tha chu a po thler saka a bom nen chuan lak sakin a chwa san zui ta mak bok Mr. Lee chuan an chu ei tura pe nu chuan jan ni chu thil ei tura kau tu min a ruma chuan avakala jan ni chuan enge mo hi alo khoi mel mela ava en chuan Mr. Lee ngate chung ko thlak hi alo ni a jan nin apa mural chuan Mr. Lee ngate chuan fanuan nei thu chu alo shilwata thlak chu a entir zuya Mr. Lee yan khoya changa anei nge ti azo chuan lingja nu in apaya a char thu chu alo soya thalak clear chu a char that sak thu in alo chang le maya Mr. Lee an mi thil du lo pai to an char ngai lo sin tia a omna hmuna da le saka tum chuan lo phal loin hun rei tak thalak char nan a man to thu chu alo soya jan nin a phal miao lo wang chuan a kol chu phal sak le in ma se thalak chungchang chu tu ma shil lo tur le thalaka me chino panglang ve chan chin po chu Mr. Lee ngate chung kwa shim ne na zot mia lo tur chuan a intiam tira jan nin a chana zo chuan an fanu chu mun hlataka omri wangin an mu thei ri lawa an ne na a chan china zo chuan an ril ru nat pha thei thu soin mi ril ru ti na chu thil thalo taka ni thu chu a shil zuya jan nin anu kalna akal ve em ni ti in lo zot wata Mr. Lee chuan adikalom nakina kan la in mule vek to na chumi hun chu ngak sham tur chuan shilin jan ni po thlak ko la phalta ka chuan phur zatin thil ei tur chuan atlan chuak ta nga la
atu ka an pa fa a restaurant a anom lai chuan an chen nom nu pikia ni chu lo kalin Mr. Lee chu an pa fa ne na in mil tak tur meichia a mu sak thu soin date nei tur chuan an pa fa chuan a hruai chhuaka anin hmuna hmun tur thlengin in hmesha tirna te chu an nei ya chu nu hming chu hei mei ni in ani po chuan Janja ni ai upashet fapa GQ nei ve boka Mr. Lee chuan GQ chu biak lang nel tumin Janja ni ne na in hmesha tira tum chuan Janja ni eroin apa in naupang da ngai sak chu thikin dor atang chuan atlan chuak ta da ya pikia ni chuan naupang ho chu alo ngai ven tur tho chu soin an pahnih chuan lawin kom tur chuan ati zuia Janja ni chuan nu shana du lo thu le u nau pa po a du lo thu chu pikia ni chu shilin GQ chu water pistol chuan akapa Atlantia chu a zui tangala an ho ko nga chuan Mr. Lee chuan Janja ni chu a che dan moi lo thu chu a shil zui mol mola Mr. Ling te chung kwa ero an chung ko bo rak chu ha thlak chin le in Mr. Ling a hian police na chelin a hna wang hian in lama po om man meu lawa anu pui chuan ngai thei lowin in mu thiam lo chang po an nga chin le a an fanu boral na atwar thiam lo bok nen ani te lin an bo rak chu a ha thlak tul tula Lingjio chu no pang fen le ngoi choi tak ni in ma se a farnu thina khan anu chuan pu in walnut allergy anei ti shelowin alo etira chu wanga boral ni in Lingjia po in soi chuak lo ma se a ril rulama ngonga nei ti ami za chang chuan a shat le a anu le pa in haulai mudu lo chuan po na om top mai china Mr. Lee te pa fa chuan an thom chu an ina chang chuan lo she ve thei vekin Lingjia chu khonga in an ina shwai thla in ei tur te chu an pe ve china he mei te nu fa le Mr. Lee po chu in po to hle in an nu fa chuan Mr. Lee chu an tlo ve ta fawa nikha chu he mei chuan run bia in engi muchin fel tur nei wangin zin chwa lok angai thu le afa pa chu nirei lo te lo enkol sak tur chuan arun nge na chuta chang chuan GQ chu an hne na chuan cheng ve ta renga Janja ni chuan GQ chu ama a in apa in adwa zokang ti hlawin a hwa in alaka chuan swal thiam chin a chuti la in Lingjia ero chu angai na in alaka thada chu thunga ma se no pang na chu chutia GQ wan bula chen ve tak renga chuan Janja ni po chuan ngai na in a una pa ang tak tak chuan en ve ta a atopa chuan Mr. Ling chuan twar thei to ngang lowin anu puin an fanu thi na a Lingjiak pu a kuta thlak chu dangin insum thei to lo chuan ko chu a thlak let ve ta hiala chuta chang chuan an chung kwa chu in chen shangin nu ber chuan in chu a chwa san zuya Lingjia chuan mureng ma se anu in alaka aril pu dana shat ve vek wang chuan adangam talawa chuta chang phei chuan Mr. Lee le Mr. Ling te chu in hnai zwalin Mr. Ling na thok a hot lai thei em wang chuan Lingjia chu Mr. Lee chuan an ina alo en kol ve mai china parol ve ve ni ta chu in kom ngein in khat ang mai chuan an ko sa chauta a hun po local ve zelin kum som chu aliam ve ta duaya Mr. Lee chuan eitur sia mol mol chungin Janja ni chu school thara aluna ni ma saber turani a atlai lo nan tho tur chuan au zuya Janja ni po chu mutkham lo mel za chuan ron tho chhuakin ba chu ma chuan alu zuya chumi rwalin kong ka pui churon in hongin GQ wa chu athil leinen chuan ron lut ve ngalin Mr. Lee chu ape vata Mr. Lee yan Lingjia tuk chon ei turin shil ngal ro ati chuan rang zatin tiang chu la in chung chu akhong rizui zata ba chu malu ngal mai tum chu Janja ni lo omwang chuan man mo zatin kongka lam chu apan le a kongka bula cha bi in tar chu la in chung lama chuan tan chho zui ngala ba room chu amang zui ta vat ba room chunga chuan Lingjia chu lo om ve in GQ chu a om ve reng la ya toilet mang zia lo tur chuan lo hau ve boka GQ be ro chuan enga ma lo ngai du lowin emergency ni thu le in hnuaya Janja ni omwanga in chunga chawa ni thu chu lo soi ve bok tuk chuan an ei lai chuan Mr. Lee chuan Janja ni in siam lai chu rem changa la in mi papa ni te chu an farnu school lu ni ma saber tur ani a lo ngai ve na boina siam lo na na veng thatur chuan a cha mul mola
ji ku chuan lungai su pa ke en kol the lom alo ti ve vata ling jia po chuan iril ru lo ti ha du su pali an pahnih hian kalo en ko lang alo ti thunga ji kyu ngai dan chu ani lo na sa chuti lai chuan jan jan ni churon chuakin a chutna tur chair chu po chuakin rapa chuan mi papathum tuk chuan ei ho chu amel kwal ngala anni pathum po chuan omdan te thut wang chuan makti in an lo en ve chap bok Mr. Lee chuan ngati nge khatyang thomno te haka alo ti a jan jan ni chuan vo in hi ka high school kalni ma saber turani a he thomno ha chung hian ka kal don ka lo om mel viau lo mo alo ti chuan GQ chuan lo om me lutuk ti in lo chang zui vat chalutuk chutianga min mu chu anya ka du mi thar ka ni do na ka classmate ten min lo ti du da masak ma in chet lak masak ka du a eng ang taka to khir nge ka ni ti min munghal se ka du ti in achala chuan puan na thu in zak chu asui zoma midang chuan lo en chapin ade ding zongin isui an lo ti saka chuta GQ chuan jan jan ni chu midang ina an lo ti du da chuan min lo silvat la ka ku tum hi an dong nga lani mai lo ti in ti fu in ti zeta in high five an tum chu lingja chuan lo khap vatin palian in ti boina te lo tura veng turin min ti kha alo ti chuan li po chuan jan jan ni chu high school kal tur ani a gang bo sa chang tur ni lawin school uniform ha tur chuan ti in thin rim zet chuan jan jan ni po in thlak turin a ruma chuan en so taw phei ngal ngong hong mai e school kal tur chuan chhuakin thi sen zom ni si lawin unaw dik tak ang mai chuan anin kom ngai hlom hle a in lama chuan Mr. Ling po na changa lo bang ve in Mr. Lee ne na chuan a hlo lak chu a pe zuya an ni hi khang hun kal ta chung zong khan chung ko ang mai cheng hawin an pahnih hian no pang pathum kha an en kola an fak om khop mai jan jan ni te po school lo bang ve che in zanra chukil tlang halin jan jan ni chu school an ni ma saber man dan te chu zotin an hlim hlom le a jan jan ni chuan a shok thian khar kharin midang ho hne na chuan thupoi mo pon tur an nei thua min lompui ve don lawa mi alati ang deuh deuh chu in me shek shekin an lompui le ta sap sapa midang chuan an thupui chu thlak tum viau ma se jan jan ni chuan a pira chung chang chu soi mal malin me chedang chuan an pirat la ya an pumana chin thu te an soi china tinge kanat ve mya lo le ti in pira chung chang a sha lo wanga vo ina a lo thon dan te le midanga zo thu le an shel fya vel thu te chu a soi zui ta zela Mr. Lingan har sat nai nei chuan ke ni po min zo thei reng ania a lo ti chuan mi pa vekin nia pirat po in nei ve lawa in sha thiam don lo kanu boral ma wangin tiang lam me shel fya tu tur hi ka nei lawa chu wanga lom ka buai a lo ti then chu soidi kan titlang bok nen an re mak loma school corridor at chuan jan jan ni chu man mo dewatlanin broadcasting room at chuan a lut hlola room a lo om ta chuan makti in lo en chapin mina zong alu thei lo thu chu an lo shila jan jan ni po chuan emergency thilani thu chu soin ngai dam chu adil zuya lingjia classa omlai chuan broadcasting room achang ring zatin jan jan ni chuan school hnung lama u naw ten an mo thu chu aron puanga lingjia po class achang chuan rangza chwa tan chhuak zui nga la jan jan ni po school hnung lampana tlan le ngalin kong laka brick bung chu ala ngal zewa chuti lai chuan GQ chu an school ami me che pakhat thlawang hau sakin school hnung lama mi pahnih nen chuan an lawin hnial bai ve meka chu nu chuan asut palwangin an dam doi le an thlau chha thu chu soin choitir tumin poisa an lo dil meka GQ chuan lo rem ti lawin anin nor boy lai chuan jan jan ni chuan GQ chu aw chungin ron tlan phein a bek chu aron vom zuya GQ wana murwal chuan lo omson vatin bekin avom fu pa chu athal ngal top pakhatin pana tumrwal chuan lo tlo thlu ve ngalin jan janin ron khoi zom mai tum chu GQ chuan alo pom bet ngal vat miswal pa ni in thau chuaka ron khoi ve an tum lai chuan enga ma ngai lo chuan an kal son pui ta dor dor chu an bula me cha chuan an kal yam chu makti in alo en ve reng ringota school an let nu chuan an unaw chuan zirtir tu chuan shemin thil thleng wang khan boina lian tham tak an to thei thu le
miswal te khan sham she lo nei phei se chuan an nun na hial pon ator thei thu chu alo shila an zirtir tu te emo security ko lawa a u nau pa ko de wang chuan jan jan ni chu a hau zui bok an sara kal nu chuan meichia khalon lang ve in ama wanga shemantor wang chuan ngai dam te chu aron dila a ming chu gaming yo ni in jan jan te class sami ani thu chu asoi chuan a u nau pa te chuan in class sami mo an lo ti a jan jan ni la chuan an class sami ani le ni lo po chu alo she der lo zui mingyu chuan an class monitor ani thu soile po chuan jan jan ni chuan an class monitor tak ngal po alo she lo chu a ute pa ni chuan an noi ta ringota in lama chuan Mr. Lee chuan jan jan ni bek rit lutuk chu hongin a chunga lungtum lian zet lo om chu angai na a shelo kher mai jan jan ni te class monitor chuan apuya wang khan lom tha soinan ei tur ka leyang che ti in a shwai chhuaka jan jan ni chuan a u nau pa te chu me sha tirin nam sang vek an ni ba ka an mel po in an na an nei lo vek wang chuan ka zental an ni em ti azota an ni lo thu le in khata cheng ho vek an ni thu chuan alo changa an nu le pa te tal mi sang an ni em ti azo po chuan chung ko khata changa seilian an ni thu bok chuan alo chang nun le a u te la chuan pompuin an lo bu ngat ngat boka ani chuan in chhuna nei mia lowin in cheng ho ti na mo ti in azota engtin nge chu tiangin i soi thei kan cheng hawa kan chang lian ral boka u nau dik takalom kan ni tia alo chang chu mak ti in a mel ha ringota chuta chang chuan anin kom chho ve ta chan bok an school chuan parents meeting nein an class monitor jiming yo chu an class a thiam thei ber ni bok nen anu chuan thu soin thu chatak tak le fuina thu te chu soin a fanu chuang tak chuan a soya chuti lain jan jani ero an class a ti cheber ni in an zirtir tu po chuan lekha zirtir a in tinge lemzia nuam ti thawa arts la michael tir mai lau ti in Mr. Lee chu a shil ta nge bok Mr. Lee ro paril ru chale tlang tlam takani boka an tuina apianga kal tura ti chi angkha ani ve boka an pa fa chuan an theng thonga a thok vak lo thunga dora an chol holai po chuan jan jani chuan thoveng zatin parents meeting na an thu soile omdan vel chu zirin fiam thu tho nan te chuan amang zoma midang po chuan ama ber aril ru nat lo chuan ti in an lo hlimpui ve hle a jan jani ne lingja bek chu hongin a chunga love letter ni om taka mu chuan phur zet chuan la chhuakin midang chu a mu ve ngai la lingjian mu ral chuan lak sak vatin an char ma chuan a po thler sak ngal vat jan jani la chuan a char ma a alo po thler dai chu uilu tukin a hau hlak hlaka tu pek chenge ti ya zo chuan ngai sak lo zet hian ka shelo alo ti ringota jan janin a chalutuk hetiang lam hi chu inti bati ring ring su izirna a cha khani rilu pero ati le chuan lingja chuan anui ringota jigiu chu lawin rol fatin lingja te chuan mei che allergy nei lom skula amaron du ve tu te po ati beidong chak chak zel alo ti chuan ani chuan nangpo cheerleader khani puila alo ti leta khatiang du ila mai phi ka ngai nang alo ti ve bok soi chho zelin jan janin nang chu mei zak zum le ngoi choi du ti ka sha a ka zon pu yang che ati chuan lingja nen in nein tum to kha ke chu ke ma in ka in boy pui thei alo ti sana mingyu makti chuan zot let vatin jan jani chuan an no pan lain lingjia wan in nei puya som to thu chu soin thoveng zet chuan awak ngeng zuya pakhat la chuan a homework ti mai tur chuan alo shil ve ringa thunga in lama zan jan ei lai po chuan chhun lam chan chin chu soin Mr. Lee la chuan an class sa a fanu ti chat ber wang chuan han chang ve deula i thei top i chwa don nya i thei lo po in apoi chuang lo a ti tel zau chu an nui dar dar hloma jan jani la chuan ama angpa nei wang chuan lom thu chu alo soi ve bok an ti ti lai chuan jan jani ha chu ron na le in Mr. Lee chuan enti le tur chuan a shila a du lo chu a cheu ngal lara midang chuan beidong zetin an lo en vat bok Mr. Ling chuan i ha a chhalawa anat ngun te reng nen thil thlum lam la hi ingai na si a damdo in a kal I hlau le hle si thlai na lam te hi ngai na tum to ro ti in a thlenga chuan ada saka
Jan Janin nui sen sena Lingjio enroll chuan alo lak sak ngal vat chuti lai chuan Mr. Linga phone chu run ri in Lingjio pi ani thu chu soin betur chuan akal sun zuya Lingjio chuan dokan chu a tho san ve mak bok Mr. Ling ron let le in Lingjio chu api na byak du thu chu soin ma se alo tho san dai to wang chuan anin betalawa Mr. Lee le midang ho chuan anau pan lain khatyang khop khan anu in ahwa in aril ruatina in sira siam saka alakal san zuya tun nuwa ron biak le angai lo thu le Lingjio pon abedu lo chu andem lo thu chu an lo soi thlar thliara zanji ane kham nu chuan Mr. Lee chuan engthil nge Lingjio pi chuan arun soi zota Lingjio nu le apasal 13 fanuan neya helama omantum wangin Lingjio an school lu na lo zon sakse anti thu chu ashila Mr. Lee chuan anau pan laya aril ruan hliam sak shep to nuwa anron ti boy le a anron hnai le chu cha ati lo thu chu alo soi ve vata Mr. Ling po chuan lo pom pui ve in ma se anwan nin abo chuang si lawa ti in soi zoma Lingjio ruma chuan zanja ei mang lo wang chuan ei turin janja ni chuan alo thlem meka chuta GQ1 anu chan chin soi tum chuan janja ni chuan lo khap vatin GQ wala chuan enge soi po chu apoi vakna an ni te chu anin chen wangin a chwa sana keive chu engma soi lo min kal san to pani kha alo ti ve luk adikalom min chwa san to a katan chuan mi sang lakani to a chan chin soi le shat po ka du lo alo ti chuan janja ni chuan dik chia alo ti ve vat GQ chuan chu po ni se nangma sing tu che ania inu ni na bo chuang lo hetiang ani chuan ti luina mangpo in abula a chen tir thei che asin alo ti le a chutiang thlengai lawang ti in alo changa janja ni ha churun na le in an pa ni chuan an en sak ngal wata Lingjio chuan hanget engma ka mulawa karin dan chuan in thla chon thilani ka ring ati chuan GQ chuan engtin ngai sha thei doctor ne na kalve shim shim chu a that ka ring alo ti chuan janja ni du lo chuan a ko chu a ben thlak sak lak Lingjio chuan le khabuwa a chiara chang a sha thu le chiar tam ve tur chuan a shil zui boka a room a changa chuak tur a ti le chuan thil ei ma chu a chwa don lo thu soin janja ni chu khoma chuan lonin amu zui maka GQ chuan ei tur chu lo pe in e tum lai chuan janja ni chuan apan sin chu hnim wangwangin I khuma hian irimanamin ka sia arim tui ka tilu kha aron ti chuan Lingjio chu tho vatin janja ni po chu apot tho zui lopa voing zat nge ka shil to che ka khum le GQ ba khuma hian om to lo turin ti ngei the ngil le china ti in hau zui ta shepa ti ngei thin rim vakhera alo ti chuan I ti le chuan kut ka thlak tuang che alo ti le a chalom ka om to lo to pang in khuma poisa lak tur om po ni leilo ui kom le tuk mai ti in hei po ei su real jam to khan mu ro ti in a ei tur pek chu la in a chwa tau san zui mak boka GQ chuan tinge khate ho vakhera no pangala ni a engma a thiam lawani kha alo ti chuan kumsom paruk lai ni to alo ti sak thunga ani chuan kan room kal zel to ila a tha ang ti in mutura shilin a chwak zui ve ta ngala an school at chuan basketball khelin GQ po chu telve in an team chu thiam hle in ma an shwai zok char chara an sir lama chang chuan janja ni te chan dun po chuan lo en ve rengin janja ni chuan in khel en pa chuan lem chu azyak mol mol bok chuti lai chuan GQ chu an bula lo kalin tu in tura dil chuan an lo pe vata GQ chu janja ni bula a chu thlak ral chuan janja ni chuan alem zia chu alo mu vata keima emni ati chuan o alo ti vata ma se tyang hian ka mel chha emni akut le ake te hi kanin anglo reng reng ati chuan engtin nge chu tiangin isoi sel theya ka zia ha te reng nen ti in I thlan na sa si nai po min nai su ati zui zata GQ chuan run luin a thut nai zwal sawa akor ha ka a thlan chu a shuk ral chuan janja ni chuan ngei lutukin alo hau zui hlak hlak Lingjia chu an classroom a paper semol mol lai chuan a classmate pakhat run lu chuan pona mudu che an om arun ti a paper sem lai chu lo sem chun som turati in
pon lampan chuan akal ta nga la corridor a chhuat chuan anu chuan lo ngak rengin hun rei tak nuwa a mule thu chu a chong hle a chuti lai chuan GQ chu ron lang ve in lingja te nu fa chu a ron mu ve cha bok an nu fa chuan in bia in anu chuan kanin mun nun ber kha chuan mi pano pangte takte khailania tuna chuan I chang tha in I lo lian to khop mai keipo Singapore lama in beng belin pasal ka nei non le a ati chuan ka shalom kapi in min shila ti in lo changa anu chuan a pasal tharen fanuan nei le thu te chu soin ifar nu ming chu Little Orange ti in kan kau china I chan chin ka shel china a mu chak chin khop mai che ati chuan ka shengai lawa ingatan ma ka ti lo soitur dang nei lo chuan ka kal don ti in lo chang mak ipa anna wangin ala boy rang chin ti ka lo sha a Mr. Lee te ina omin ipa in poisa pe in anin enkol chin chati po ka sha a ati lai chuan palian poisa wangi min enkol law alo ti khal luk chu ka soitu mani law ka soidu chu ino pan lai le chan len lai in ikyanga ka om thei lawa kho har le mal takin mi sang bula I chenga tuna hian khang zong zong kha rul le che ka du a kabula ati lai chuan palia te hi katan chuan mi shenga ni law ka chung ko nei chun an ni a mangai takamin en kolin a fatin nen min en shangai lo boka keipon a top thlengin en kol katum nangpo chung ko thari nei to a engwangin nge ron let le in kannu na ron in rolitum min du lo min kal san tui ni kha ril runa zet chuan a lo ti le ta ka ti palani ma se khang hun lai khan du than tur dang ka nei bik lawatin ni keima po ka in enkol thei lo lai khan in bula ka om ve reng chuan ka ti na mai cheu ti ka sha a chwa san cheu kha kong om chun ni in ka nga ya ma se I hlata ka om chia khan ka ta ni poimo zia ka shi chwa ka ngai chin lu tuk che sin a ti le ta pon lama chuan jan ni le GQ chuan lo ngak ve rengin GQ chuan an rei tu em wang chuan jan ni chu lingja chu ba shwai chuak mai tur chuan a shila Janjanin anu niya beturin dikna anaya lom alo ti sep thunga chu po ni se akal san ma tu zo kanya kum kha le chen kha voi khate po ron belawina oma nu ni tlak po ani shep lo alo ti chuan adika lom ma se ti sepin GQ chuwa ena inu hi zon tum nei nei ve mya lawa mi ti ina zota engwangin ngi ka zonang min du lawin min kal sana nom nok ang mai min the thang na tur zonga zon chan tur la ka nei lawa thin rim zata ti chuan in beng dai tur chuan alo shil le wata I thiam lawani kha engwangin nge iron soi chwa I du le langak ro ke chu ka le don ti in akal san zui ta dai GQ chuan anu thlak chu enin anu in akal san don la ya na chata ka wa zonga nga kabula om turin karon shwai liang che ati chungai to le tin kumsom nuwa po a mel chu soilo biak tak nyal po aron biak lo wang chuan a ril ru chu an na hle a lingja po chu anu in ngai dam chu dilin chu ti lai chuan po na janja nin ngak reng ti a mu chuan soitur dang nei lo chuan ka man mo ti in janja ni chu apan ta da ya anu chuan a thlir zui ve ta reng bok kongan kal lai chuan lingja bana chuan akwa bet tlata mi inin ngai zong emamin tiange ati po chuan chang lawin akwa lui tlata lingja chuan anu mu chungchang chu apa ta shi lo tura ti chuan kasia vin zet hian lo ti a anzir tir tu ten ron mu in class la khun la ya class anom lo wang chuan an tlan che zui ta bok lingja nu le Mr. Ling chu in mu in afnutan school lo biak sakna lekha vel chu pe in anti ti luama chuta kalsan mai tum chu lingja mu thu le en kula du thu soi chuan Mr. Ling chu thin rimin kumsom chung zat iron ngai sak lawa ti khop khan aril ri hliamin itina a tu na ron ngai sak thar le hi angai lo ati chuan khati lai khan kadam lawa nangpo kha ithiam lo ve thawa sin ti in lingja chu afapa niya afanu thar ne na in po taka omdun se adu thu te chu asoya khati chung zong khan Mr. Lee en koltir wangin aril ru an shwai dik lo vek to thu te chu asoya ka ne na po Mr. Lee chu apa ang chia a en thu asoi sin nang hi atan engei ni ve ati chuan Mr. Lee chu apa nya lom
chuan keipo na tam taki pek nuwa mungam to turpo ini lawasin ahlia ma chi iphul bel sak mai ani buaina thlen tu bak ini shep lawe ti in thin rim tak chuan akal san zui ta mak Janja ni te pathum chu Mr. Lia Dora chuan omin lingja chuan Janja ni chu a homework ti lawa lema zia mai wang chuan a hawa homework ti tura a shil chuan lem ka zia chuwa ka ti yang ti in lo chang the na a lem zia na adi lui ta wang chuan Janja ni chuan GQ chu a kau wata GQ chuan ron chan watin lema zia chak chuan zia tir mai ro a lo ti ve boka chuti lai chuan Mr. Lee churon ho ve ngalin lingjia an anu chungchang engma soi lo wang chuan soidu tabik lowin Mr. Lee chu biaka du thu chu a shil ta zoka Mr. Lee bula chuan thil thleng vel chu soin lingjia nu che dan chu a hwa thu le a fa panuna ron in rol le atum chu angai theilo thu chu soin a in bun rak ta vak ringota zanan mu na po chuan lingjia chuan anu mu le wang chuan mangcha te chu anei pha ta zui bok atu ka an school bang an dor an lu chu lingja pi chuan lo ngakin lingja fernu chu arun shwai tel boka a in me sha tir la chuan lingja chuan engwangin ngei ron shwai lu ti in a vin tak nge ka a pi chuan in sum tur ti in pon lama chuan a po chuak ta ngal wat Mr. Lee chuan GQ chu Mr. Ling phone tur chuan a shila Janja nin no pang chu sweet pe ka tum chuan a lo lak sak du lo zui Lingja chu api chuan a fernu laka a chet moi lo wang chuan a hau zuya eng angpon lom lowin thinri ma la I fernu nei chuna ni so ati chuan fernu chu ka nei sa reng ti in lo changa Li Janja ni so emni soi chu ani nen so chuan eng in zom na ma in nei lo ka fernu ani ti eng angma la nang nen chuan mi sang hlakin ni ati la chuan Janja ni chuan lo ngai thave renga an ne nai chen vian phal chan le an en gol chan che hi chu ipa in poisa pek wang chawa sin tinge I atem ema ati chuan chu tiang I soi le don ani chuan heta local to swang che ka chung ta chan chin moi lo taka in soi don chuan so no pang le nang po hi ka mudu lo cheu in me po lo lan to swang cheu ati chuan api chuan thin rimin a beng ta wak waka Janja ni chu rang zata tan chuak ve ngalin lingja thawang chu aba hau sak wata api chu thin rim tak chuan ho in lingja nawron shwai chu a u nen anin nel theinan omve ri tur chuan ti in akal san ta dai zuya an pathum chuan chutlar chapin an ma chuan me cheno pang chu an chutira me cheno pangla chuan Janja ni chu thikin lingja chuan farnu pakhat chi anei thu chu asoya Janja ni po chuan lo thik ve thawin lingja chu u naw pa ve thawani thu soin anin hniala GQ la chuan Janja chu chanin naw pang chu an hnial ron zuya lingja la chuan khaptum lowin alo en mai boka Mr. Lee chuan an sira tang chuan alo khap ta ringota Mr. Ling alo ho chuan an pathum chuan tho san makin naw pang chuan lingja chu alo ngen ve bok Mr. Lee po chuan kalsan ve ngal da in Mr. Ling ti ngai na shilo chuan ina ka shwai howang che ti in athlem ta ringota zana chuan an in chungzo la chuan ei tur le in tur nen chuan chu khomin van lam chu enin arsi thlok a om don thu news sa an puan tho chu soin Janja ni chuan a mu chak to thu chu asoya lingja chuan dar khata dai ni lom ni tuna dar som pani po ala rilawa alo ti chuan kumni liam ta kha arsi thlok om nun ber chumania ma se khati lai khan kho achat em wangin engma mulawin kan chang thlona zan in chu khwa thiangin van fai boka kan mu thei ngei to in ka ring GQ chuan lo ti ve bok an pathum chuan arsi thlok lai mu fu ngei tum chuan in kom khom pa in an ngak ta chapa an nuwa phei chuan Janja ni chuan tlin tangang lowin amu thlok san ta daya an pani chuan ti dunin GQ chuan inu nen inin mu khan engwang kal san chenge ani ti zo tem ati chuan lingje ro chuan ai ti in a chang ringota tinge ishi chak ve lawem ni ti ya zo le chuan min du lo wanga min ka san ni ti ka sha a ka sha reng chu zo kher nga in ka shelo alo ti thunga chuta nangpo eng ti ka emo chuan inu khan aron pan le em ang che ati le chuan heti chen ni hun liam to a be se na po kan hei to lo alo ti sana nang chu thua tiam tal che lom ti in lo chang le thung
inui mule hi lo mem tia zo le chuan ka shelo ma se hun rei tak nuwa a tha ti ka sha thian ka ha dam thung alo ti a tinge min zo inu lo le thuna yom dan tur isha theina nem ni ati le chuan nilaw kanu hi alo let ve ni chuan akal bodona kapa poisa apuk sakha pele turin ka tianga ka chwa tir le nga lang ti ni lo chang le ta lingja chuan iti thenge ka be se alo ti ve bok chutia anti ti lai chuan wana chuan rc churun thlokin rangze chuan jan ni chu an kai thawa GQ1 du thua sam lai mu chuan no pan chha thla ka ti thu chu alo soya enge poi aman choi ngai hleinem alo ti le ta chuti lain jan ni ero chuan rc chu kut vai khum lo lawin nu ti in aw zuya rc thlok lo mu cha ke mem chanan sha ta ka chuan lain an zet chuan an endun ta renga lingja po anu le anau chuan ron tlo rengin anu chuan an unawa in nai tir chu atum ru hle a lingja an ana ngonga anau boral ta angche a chin chiana anei mu chuan anu chuan lo soi zum vatin a fanu chu ron peng non le ang hya la angai thu le fanu anei le chin chu mangchia point ati boi ngai to lo thu te chu alo soya lingjai ro chuan a oi om lo thu che in lo chang thunga an nung lama chang chuan jan ni le GQ po chuan an local fo chu e lo dun zetin an lo en ve renga jan in chutia lingja le anau thu dun chu athik ang reng viau bok lingja chuan jan ni mi zoi ta lutuk chu achana zota lom lo zet hian a u na lu dik tak ron le ta ama angai sak to lo thu le ama anga adwa to lo thu te ama a in kom khom fo chin kha tuna chuan anu le anawin an ron mu tak fo wangin an bula po a om tam man to lo thu te chu alo soi khuma I thi ka nimmo alo ti chuan thik a tunge thika keite chuan unau pa GQ ka nei renga lom ti in akal san zui mak chu nui chungin a zui le ta thawa GQ birthday lo thlengin cholui kil ho chu tumin GQ nu tei po chu alo kalve a lingja chuan chauka tom reng lawin inu tei chu wa beve ro ti in Mr Lee nen chuan a pe lo chung chu an tir chwaka jan ni le anu tei chu apple ken sakin jan nin ku sil lo wa alo la ngal va chu hauzu yin bol hloi etelanga sin ti in hau chu anu tei chuan lo khap vatin room atang chuan a shwai chwaka a room anom nu chuan jan ni chu za taka betur chuan a shila an ina omani a eile in le school kalna zong po antum sak veka chung ko tak an ni lawa in thla shun na chang sha tur chuan shilin lingja nen anin an lo thu le ani chu apa in thlatin a hlo atangin Mr Lee poisa apek chin thu te chu shilin pon lama chang chuan Mr Lee chuan an thu soi chu alo sha a alom lo ru hle a chuan nei zo chuan Mr Lee chu lim hnem deuin thil thleng vel chu a rui nana lingja pi le GQ nu te thu soi dan alom lo thu te chu soi chhuakin anni pahni chu sumwang chaw en colony lo thu te chu asoya anni pahni chu sumwang chaw en colony lo thu te chu soin an pahni chuan thi sen zom emo nam ming shan vek an ni wangin chung ko an ni na abo lo thu chu soin an no pan lai changa a en kol seilen an ni a voi khat po ko ta thlakin a hau ngai lawa tun naya an bo rak ha thlak zia le an thi sen zom po ni se ku thlaka thuni lo lo an ron shil chin chu a ril ru ana thu chu asoya midang po chuan shathiam takin an lo en ve reng hloma GQ nu tei po chu a thu soi wang khan a in thiam lo mel hle a Mr Lee a room an mutir nu chuan jan ni chuan khatyang kho pakapa thin rim le riruna kha kala mungai lo ati sepa lingja chuan Little Orange hi hua em ni ati chuan hua e I chung te meicha zong hi chu ka hovek I pi thlengin alo ti hlara chong ring lo tur chuan lo ti vatin an om rei don lo thu le thin rim to lo tura ati chuan a chhuak tau zui maka Mr Lee chu an chwa san nu chuan lo harin an no pan la chungai twa le tin an ina GQ a shwai nu khan anwa ron let le mai lo wangin api ten an bula om turin an ron shwai le a tlo tura an bakal chuan GQ chuan school po local lawin ram na alo thoka a chul thokin zanrei tak thleng a insu a
api ta in po ni se a in thlashun sia a mu khan a khongai em a engwanga school kaltir lo nge an ni ti azo chuan an har sa thole anu ngei pon akal sana a eile in ringot po a hautaka school kal chu soilo a ei mantal a thot so angai thu in an lo changa Mr. Lee chuan khongai le in a ho san thei tangang lawa GQ chu a hne na shwai le ta school kaltir atum thu chu a shil ta hiala chuta an manin engma an sen ngai lawa ama in engkim atum saktur thu a shil chuan chutia athisen zom po ni lo en ko lein huam chu makanti hle a tuna an len tak nuwa an ron hnai thar le ve le chung ko dik tak an ni lo thu an ron shil chen chu a ril ru an hle a Janjia ni aruma omlai chuan kongka kikrisha in awa hon chuan Little Orange lo ni a Lingjia azon thule ina le restaurant a po omlawa a phone king box si lawa ti in a omna a shatarin thu chu soin alo zota a omna shat big lo thuwa chan chuan zonpui tur chuan ati a atira chuan Janjia ni chuan du big lawin ma se no pangte ina poisa pe ka a thlem ta ka chuan a chwa pui le ta thawa an chuan a chuan cha swal palin Orange chu step alumin damdo in an thlen nu chuan Lingjia le GQ po lo thleng ve ngal vatin thil thlen dan an zo chuan Janjia ni chu a lo thong bok nen soidan po chu a lo shelawa GQ chuan ne mulmulin Lingjia ero narsin no pangchung te aron kautak wang chuan chung lama alu ta thunga Mr. Ling le Lingjia nu po lo thlengin Lingjia nu chuan Mr. Lee le Janjia ni chu a hau shepa no panga len chwa pui ni chuan veng thatur ni thu te chu soin a an khum ta shepa Mr. Lee an damdo in bil kan lo pe anga ti po chuan a in beng dai thei ta chuang lo ruma changa Lingjia lo chwakin anawa har to thu soi chuan anu chu alu zui ve vata Mr. Lee bula chuan anu thu soi chu enga ma ngai lo tur chuan a shila Janjia nin biak ve tum chuan ho tur ti in ani ero damdo ina anau ompui ri tur thu chu soin room chunga chuan alu san ta daya Janjia ni riluna dewa ading reng chu GQ chuan akai son ta vat in chunga chuan Lingjia lo ho hun chu ngakin anding renga GQ chuan Janjia ni ahlim lo em wang chuan a hnem ve mulmula a thiam lo ni lo thu le a ti lui ni lo thu te chu a shila Lingjia nu thu soi te po kha enga ma ngai lo tur chuan a shil ve boka Janjia ni po chuan chu zong ai chuan Lingjia an anu bula omadu lo te reng nen ama wangin damdo ina re tak anom du na ngai pha a shomati tur thu chu a soi ve boka re tak an nga nuwa Lingjia po chu ron ho ve in Janjia ni na murwal chuan rangzatin in hnoi lama chuan atlan thla a Lingjia chu a chawem arila cha mem enge ei chak ti te chu azot vata engma angai lo thule in buala mutha dama du thu chuan lo changa akal son tur chu kanem lumani me alawanya Janjia ni na ati ta ka chuan nui chungina pan le a kasya lom kei chuan karing tlat che ati ta ka chuan Janjia ni po chu anui le ta ver vera in lampan chuan anin kwa chhau ta bok atopa chuan Lingjia nu le anau te po damdo ina changa chhuakin an let le to dona anin thlalai chuan Janjia ni te pahnih chuan uluk dewa lo thlirin an tlan yam ve le chuan hlim em ma dora changa tlan chhuakin anin kwa khom ta chunga re tak hunan man ho to lo wang chuan in ti hlim tur te chuan chhuakin an bazar ho boka Orange te nu fa om te lo chu an thoveng ta sotani bera New Year Festival ena an chu chap lai chuan mingyu chuan GQ phone chang chuan run bia in kum thar chi bai te chu arun buk loma anin biak zo chuan Janjia ni chuan Mr. Lee bula chuan a upato a phone ama pola leive tur chuan na nge na Mr. Lee chuan school a payan phal lo wangin man na hun turi nei lo ti in alo rem ti lawa Mr. Ling chu lawin rol fatin ama na le sak tur thu chu alo soya Mr. Lee yan thil chu lo takani phone nei tur chuan ala no panglutuk hetia adu apiangi ti sak chuan idwa swal mai do na sin alo ti a Mr. Ling chuan Janjia ni chu enin hetianga mei che felte engtin nge kan dwa swal theyang ati chuan Janjia ni chuan nui ver verin paling I chaber mai kapa iPhone ifel ka ti zok alo ti ve vat
School po chan le to in semester thara chuan jan ni te class chuan no pang thar nein a ming chu tang kan ani a in me shatir na an nei la ya kut beng dar thom chuan amu thula chu ti harin beng cheng ti zetin tlar nung bera chuan jan ni chu a thutum bara ansar chuan mingyu nung cha sit ola chuan chutura ti in mingyu chu lo ngai ven turin a cha zui boka class an zo chuan chuak sang in mingyu nunga thu mi thar nu khan akar ta thlau chu mingyu chuan chhar sakin jan nen chuan pelet turin an zui vata ma se an ba mu dana wang chuan makti in an en ringot a form lo phel vekin nula puitling ang mai chuan lawin cheya makan tilituk chu akar tan ken chu chhuata da in an tlan san zui ta daya dora anom vek lai chuan an thil mu vel chu midang chu shilve in ati dante chu an zira mi papani la chuan an lo man lo na sa Mr. Lee chuan an ei tur chu ron da in jan te pathum chuan an te thin dan ang bokin an du zong theu chu anin pekwa le dia ta mingyu chuan in unaw hi in om unaw pa min ti nei ve chak alo ti chuan I du zok hi nei ro alo ti the na lai deuh tak chuan alo nervat tinge GQ zok hi du ka ring anin khelai pon hmunom ti in mitalo chawin I thlir thin kha alo ti chuan chutiangin ka tingai lo alo ti wata ameng phok na sa GQ la chuan chu mel tha mi lo ti viawe lo alo la ti zuya mingyu chuan chutiangin ka ti lo ka ti chu alo ti wa chuan mel tha po min ti viaw ma la mei cha hi engatan ma ka ti lo ti in lo changa mingyu ero chu an zak chem mai skula chuan GQ in khel chu en le in an bula chuan GQ chu ron kalin tui chu aron dil chuan mingyu chuan lo pe wata chuti anin belai chu ral khata chang tu emo hian lo thlir ve reng bok restroom a chuan in phi fain a chwa don chuan mi pa pakhat nen chuan in tokin chu pa chuan apa ni thu chu aron soya oi lowin thin rim za chuan kalsina tuma chu pa chuan lo pot le tin hei mei fa pai ni lowem ni aron ti ta ka chuan makti in ading ta chota chu pa nen chuan in bia in apa ni thu le anu ina pai lai khan an re thei em wangin anu khan a chwa san thu te chu shilin tuna chuan mi house tak an ni to a abula chenga school chaber lu tir adu thu te chu a shila GQ ero in kha le chen aron ngai sak me lo wang chuan thin rimin anun dan chu nuama ti thu le a mu a in lan to lo tur chuan shilin akal san zui ta mak an ho ko nga po chuan a hlim lo em wang chuan jan ni le lingjia te chuan ti hlim tumin thil thleng te chu an zota shil ero chu a shil ta lem lo thunga school an ban chuan GQ anu te khan lo tlo in zan ji an kil ho ta nga la Mr. Lee chuan GQ chu anu te I ra ve don wangin in chunga lingjia ruma rak ve mai tur chuan a shila zana chuan anu te chu she deuh tak chuan apa chan chin chu zotin anu te po chuan alo shil ve maya anu nen anin nei lai khan an har sat ve mai ba ka apa chung te khan anu kha an du lo buk nen anin chen pha a apa chu mi pamel chelo ta ka ni wangin mei che house deuh nen in nei le in anu pui chung te wang chuan sum do na te dinin tuna chuan an house sak to thu te chu a shila GQ1 anu boinen chuan fa an neim le tia zo chuan hun kal to ati diklo tam taka nei wang khan shemna adong nge fa an nei thei to lawan ti in ka sia nang hi afa nei chun liao ni ti in a shil zui ta boka zana chuan GQ mu hil thei lo chuan lingjia chu I mu hil to em ti in a zota mu hil to alo ti chuan ani chuan ka soi le lo mayang alo ti le ta chuta chhuata khwan zumute mutpui ka nei hian kamu hil thei lo thina nia ati le chuan ani chuan chhuata hian lo mula khuma khan ka lo mu ve thungang jan ni chuan alo ti wata an ruma chuan alo mu ve reng chu ni in khumai mu du chuan I ruma zumu ro lingji anati chuan a teulo alo ti le mak tinge heta mu ve po chu I du tlata ati le chuan in pahni chaw inom chuan ka shat lawin thurukin lo nei palang in chung chang hi chu shat ve ve ka du alo ti le eng thuruk nge mo soi se min ti a an ti chuan ka shabik nang ma se vu in khan unaw pa he kha ahlim lo lutuka engma soi du box si lawa huis mi pa hi chu in bai thak
in pui tling tul tula in zep thei tul bok si thuru ka nei ve e te hi in la ti khang la nga ka shat lo hi in ringe moni ati zet chu i ngai tuan i kom tam lu tu ka ni kha an lo ti sak thunga GQ chuan tu na kan nun man dan ni nuam ka ti a ma se tu emo hian min ti cha saktum angka la shat na ka nei chuwang chuan ka lau thong ani ati chuan tu in motum jan ni chuan alo ti vat ka shabik lo alo ti le a ka soi kha inin ti pui tling lu tu ka thilin ngai to na sal tu ka ni kha khatyang chuan boring dewin inun kha in mang chho zel mayang keima ang hian thoveng dewin om ula e mut le khazir zinga school ka le chian kom chu cha chu ti ula ri ru ha dam deuh khan om ro u ati chuan li jan ti om tok che ani chu an lo ti sak dai an mu hil tur chu jan ni mu hil thei lo chuan ling ja chu soi de din ka mu hil thei lo a han ti a tum ro a lo ti ringota chu ta zai ra tin amu hil ve thei ta sha ma GQ po ri ru ha zeta amu hil chu amu manga jan ni chu mu in mu manglama chang chuan hlim ti sha takin aron nui ta ver vera atok skula chuan an result chu enin mingyo chu pathumna atlak thlak awang chuan kanu in min hau don ani hi ti in aril ru ha hle a jan ni ero ato ber ni chin kha ato ber do tu ni in tun chum chu ato berak ombik lawe ti in ahlim hle thunga ma se tunge ato ber ti an en chuan an ka sa lo lu tharnu lek khalo ni in an class teacher chuan office a kawin jan ni la chuan ma ason thole no pang pakhat chu ara be ve thu chu asoya an zirtir tu chuan ani chu kumlai hola lo lu tania engma ala thiam lewa fel po ni se a om lu tuk nang chu kumtira chang class ai chu a ti in a hawa chu ti lai chuan lu tharnu le anu ni om tak chu lo kalin zirtir tu chuan jan ni chu pona lova in ngai twa tur chuan atir chhuak zui ta ngal bok jan ni chu dam lowin a khuma pona in vial hlom vek chung hian amu a Mr. Lee chuan a khosik le sik lo chu en sakin a hanat wanga tianga omani ti a in shereng chung po a damdo in kal a du lo chu ti ngai na shelo tak chuan soinwa na in a hau pa dewa jan ni la chuan kadam lo boxia naktuk chu school po ka kal lo mayang pangchang deuh hian alo ti chawa Mr. Lee chuan thok la halin naktuk te lo thleng phot se mu ha dam phot mai te ti in a chwa sana jan ni chu Mr. Lee an chandan wang chuan lom lowin a phun zui nang bok atuka chuan jan ni chuan school chu kal lo tak takin mingyu chuan ano tur chu a copy sakmol mola GQ po an class a omin chuti lai chuan a classmate pakha ron lu chuan enge moron pek pa hian apa in petura ti thu chu a shil ngala GQ chuan Mr. Lee ni ring chuan pona chuan a chuak vata ma se tu ma muturan om lo wang chuan classroom a chuan letin box en chiang chu thin rim zet chuan chuak le ngal vatin mingyu ne nanin topo chuan shelo ang mak chuan a kalpela ground na zuthlen chuan a in khelpui ti hawin thil lo ein an ei lai chu apa ina a le sak vek ani thole apa dik tak chu mi hausalu tu ka ni ti an shat ve che thu te chu soin GQ chu mi van nei tak ani thu te chu an lo shila GQ chuan thin rim zatalak sak vekin apa chu a zuya a phak che bral chuan a ming puma ko vakin a thel le sak ho zong chu thin rim zetin a pai sak ngal veka anun na ron in ro tum lo tur le mu po lo mu to lo tur chuan a khum ngekin a chan pa chuan in sum turati in a pot son thei ta shama restroom a chuan a thin rim beng dai tum chuan a in phi hara ipa shri tum lo mi a chan pa ina ti chuan thil ho mai maya aril ru ti ha ka du lo ti in akal son ngal chu zuin thil ho mai ni lo hi ipa dik tak lo langin ilaka that chwa in abula chen tir che adu a idu emo du lo po ni se shatir chu iti tur dik tak ani ati chuan ka soi pe to lo ti in akal san le mak jan ni po school kal lowin aha entir tur chuan damdo ina lingja chuan akal puya ha entir hlo em wang chuan a thut muna chuan nervous jet hian a che seka
abula lingjia chuan lo hnem ve molin Jian restroom a man du thu soi chuan I man zo chia kha ti in a hnem le mola an hming aron lamta ka chuan Jian ni chu a hoi phok ngal sha a hlau lutuk chu a chap ti ringota lingjia chuan lo thlamwan vatin ha damla re lo te bak ani don lo anamya lawang ti in thok la tur chuan ti in ama chuan ti dan tur te chu a shile te phota azia tak deuh nu chuan an ron ko na lampan chuan an kal ve ta damdo in khuma chuan mu in an nervous lutuk chu a thin phu te chu ring taka phu in Amazon na light engze chu amel ngara chuti light chuan lingjia chuan akuta hum rungut ngot chu ron hum sakin hadam tur chuan a shila thil dang ngai twa lawa ama che ngai twa turin le engkim a that bek don thu chu soin abula omreng thu te chu a shilta ka chuan Jian ni po chu a hadam ve ta dewa an ho ko nga chuan kutin kai riala kalin Jian ni tumbar chu thlemin doctor a hlautla chuan adam theilo tur thu te chu a shila Jian ni chuan chutianga ka omi du chuan ha doctor ni ro doctorin tu bautia ka ha chutlaya ka hlauzia te kha ati chuan doctor ka ni chuan I hlau don lo ti na mi tia zo le chuan hlawi hlau lutuk don thawi ma se nang mai nia ka soi pe to lo ti in akal san dai chu lom om ti zet chuan enzuya in lama an let nu chuan mingyo chuan adam lo kan pa chuan anot copy sak chu a pe lingjia lo lut ve in extra class om lo mi tia zo chuan oma atlan bau thu in lo chang wata Jian ni nen chuan ku zung pui mu mewin an lo mil ha anu api dam lo wanga om lo thu soin a sha don lo thu te chu a soi zuya mingyu hi anu in controlin ama dudan ain anu dudan thlapa thilati china wangin avoi khatna na anu shat lo thilati chu an lo chuang dun khop mai chuta mingyu chuan GQ omna zotin a that lo zo chuan makti in Dora Mr. Lee apui thu chu soin tinge GQ chu a that lawang ti in an zot let wata mingyu chuan school lama apadik takina arun tlo thu le thil thleng vela soi chuan engma an lo she ve lo bok nen makan ti dun hle mingyu po chuan an una win engkim anin shil vek chen ti a sha chan em wang chuan GQ1 engma a shil lo chu makalo ti ve bok chuti lai chuan GQ chu lo ho ve che in an vai chuan tan chuak ngalin Jian ni chuan thil omzia chu azot chang ta ngal vat GQ ro chu alo thin rim le ngal ngang maya engya do ti lingji an lo zo chuan khati chen min ngai sak lo nuwa tu na min ron po atum thar le abula cheng tur ra asom thu te chu shilin mingyo chuan engkim alo soi chawang chuan a an khum takngek boka mingyo re runa chu ho tumin a chhuaka lingjia chuan zui vatin GQ a thin rim chan le anau pan la ya hun kher taka man wang ani thu te chu shilin a thlem lung oi theile shama ina alet nu chuan thil omzia chu zotin engwanga Mr. Lee shatir lo ngi ani tia zo chuan he thil tel lo pon a ril ru ha in kanti boy tok to shatir kher ka du lo ati chuan nangma chau boy pui du chuan kanin ro lawang ti in an pa ni chuan ruma an kal tau san zui mak zanji an kil ho la ya zandanga beng cheng thei hle si an ngoi chapa wang chuan Mr. Lee chuan enge thleng chu azota lingjia le Jian ni chuan engma ti in an chang ringota ma se GQ1 chome pe ka tum chuan lak sak du lo ve in an pa ni chuan anin pe deuh nge ya Mr. Lee chuan anin how ti sha thiamin anui ta ringot atu ka Jian ni ten school an kal lai chuan GQ pa chuan Mr. Lee le Mr. Ling chu mu in GQ pa ni thu le voi tam tak bia ka mu atum lain adu ngang lo wang chuan beidongin an mania mu tak ringot hu chu soin GQ nu nen anin chen nuwa nupui dang nei le in ma se fa an nei thei lo wangin GQ chu anupui po in en kola du thu te chu shilin GQ nu le Mr. Lee chu in nen ni lo wangin GQ laka apadik tak ni thei lo thu te chu soin
kha chen an lo enkol to wangin rulet nan sum tam tham zet pe ka in huam thu te chu asoya Mr. Lee te pani chuan ngai theilawin in atang chuan an nor chuak ngal maka lung oi lo zeta a ho tur chu GQ te school bang nen chuan in tokin GQ wana pa mu chuan thinrim ngalin hetiang mere thei hau bula chen ai chuan ka kyanga lo om mai ro inuam sazokang ati chuan GQ1 khoi tuma apan chu lingja le jan jani te chuan pot betin in lampan chuan an kalpui ngal dor dora get an lu don chuan jan jani chuan keini ai ri thei zok ati let kher chu ala nangang bok in an lu chuan thil theng chu soi hawin an thinrim hlom khop maya Mr. Lee chuan an pathum chuan engkem sia a an je vek wang chuan a hau ta hlom boka GQ pa in chate te ya GQ an pe du lawani chuan korta hial khina GQ chu chhulwe tumdan te chu soin Mr. Lee po chu zamai du bik lawin a chulani chuan kan dor po so kan shalanga sum chu kan nei ve mayang court kan na tur chu tiya no panghau chu hnemin thlakhat che in an exam na dal to awangin thil dang ril ru pe lawin an zir lai chia in solving tur chuan ati ve boka GQ ro in boina thlen chu sha in a in thiam lo hle thunga jan jani chuan dora lemziak mial mialin chumi pa chuan mingyu chu alo nga ka mingyu lo thlen chuan mingyu chuan an sarin an class monitor ani angin tan kanin notala nei ve lo hau copy tir turin ati thule an ina kalpuya jan jani chu asom ngala an pani chuan in zui chuakin tan kani te in kodan thlen chuan lu tir du lawin pona lo ngak tur chuan ati a hun rei tak ni sa hnuaya an nga reng nu chuan ron chuak ve shamin thil ti laklo lai ane awanga alo chua harwang chuan ngaidam te chu adi le nu a jan jani te pani thin rim chuan lo hau shepin alaman rem chang lawani pon in chung lama tal a in nga tir lo wang chuan an lo an khum ve ta shepa ani la chuan kana tho in chia a ka che na hi midang sha tir le mu tir wak ka du lawa alo ti chuan an thin rim zwal ngei mai advertisement te nawa fakna tel turin anti ve zeu zeu cheya hetiang khop hian in da sang ngal chu ania keini ni lawin nangmania not ma mo tu zok chu I du ni chuan kan bulai ron lam zok mai donia ti in not po petabik lo chuan an kalsan maka tan kani po thin rimin in not kha ka mo shapik lawe ti in lampan chuan alu taw zui le mak jan jani in lama let lama chuan an dor ma taka lawin khar chu mak ti deuh chuan han bi vela tu nang huna ain khar ngai si lawa tinya ne in lampan chuan akal zui wat ina lu chuan Mr. Lee le GQ te chu kawin ma se tu manan chan thei lo wang chuan a phone ta ringota an dora chol ve pakhatin thila e swal wangin damdo ina an lo kalpui chu lo ni in jan janin e ronga bol mek lai chuan Mr. Lee te po lo thleng ve in jan jani chuan thil omzia te chu azot vata an ei tur siama chuk chu lo om palin chu thil chuan an thil siam ei tu pa chu nan na siam ti an soi chuan jan jani chuan makati hle a kha le chen restaurant lo en kolin an lo vong fai china chu tiang thil thleng chu oi haran ti veka chu ta thil thleng wang chuan an dor chu kar engi muzat an hong theiri don lo bok nen an vai mai chuan an ril ru chu an hlom hle a lingja chuan tipal thil ani tak tak nge mi tuin emo tal o ti ratum ti sha chanan CCTV checker chuan cha an lo ti tlang viau bok zana jan jani chu dora kalin vur e tum chu lingja chuan a chocolate ice cream lak chu da sakin adang chu ape a zana chu tyang ei to lo tur chuan ti in jan janin ka thu thu lo ti chuan itan veka ni hi I hana leta se engtin ngei tiang alo ti leta chuta in lama boina ngai to zui lawin izir lai che angai to ang che tiya shile chuan engwangin no pangche ang mai ha min ngai bik su u thil ka sha thiam ve vek alo ti chuan no pangilania lom alo ti leta nangpo ati let va chuan ke chu July ni thum hian kumsom prat katling to dona puitlinga chher thei ka ni to alo ti let vat thunga
chu in ti theina tla kan ya mi keipo kala ron puitling ve vat don tho ati chuan ngai sak zui du te lawin dora chuan alo san ta daya jan ni chuan a hnung lama tang chuan alo chat khum vak vaka dora chuan GQ po chu lo om ve in a mela tang chuan ril ro ha na lian tak nei ang hle a an holama chuan thil chu soi hoin lingja chuan puitling kung an zo chho ve meka mithiam te soi dan chuan kumsom parat kan tin tran don hian ril ruwa ngai to na tam taka lo luta a ma no pang ang maya kan ngai zam ang ti kha kan ti thei to lawa ma se chung chu hwai sen taka kan ton tlanga ni chuan mi puitling taka kan chwa pha don ti in a soya jan ni chuan enge kan ngai to thin chu alo ti le ha a li jan ni ti lo chuan an sheve kang lo ti in anin fiam zui le nga la GQ ro chu angai to na kal thui le thunga atu ka chuan GQ chuan apa chu mu in an restaurant in boina an nei thu le an khar hial angai thu chu soin in rol na anayem ti ya zo chuan ama azui the na ni pho chuan chu ai thui po kalapoi ti lo thu chu alo soya GQ1 azui don chuang lo ti ya soi chuan kan la sia ang chu nangma wanga ipa le ifar no in har sat na an to so idu in ka ring lawa semester in zo chuan college in lu chan ve to anga tun a hian sum le pa ya har sat na in to kin in ma mo tam jok don boka kabulai om chuan eng har sat na ma inei lawang ati le chuan GQ chuan college kalpa a in lo mai tur thu in lo chang le ta eng angpo in min hua in min zui tum lo ma la ka fanei chuni ni a midang ku ta chuan ka om ti reng thei lo che beidon ka tum lo bok tia lo changin a tho san zuya GQ chuan thil danga ti le lau thong ru tak chuan a en zui reng bok an exam ni chu lo thlengin Mr. Lee chuan GQ le lingjia chu chata ka chang tur le man mo lawa pas ngei tur chang tur chuan a shil mol mola jan ni po lo chhuak ve vatin a u nau te exam a nga don wang chuan a man mo hle a an ma ni ai ma chuan no chang zokin a u te pahni chu an wa nei na ke korte sin an hak le hak lo zotin an hangei ti shat nan mo tura ti chuan an lo mu ve mai boka an hun man dan tur chu map nen lama lo plan sakin a mu a shil fel lai te chuan hau ti rudun viau ma se an soi sel sak du lem lawa anin zui chuak tur chu ding le datin jan ni chuan Mr. Lia lam hoi chuan sana indar kwa ko huna anu ne na a ute exama puitura dil sak tur chuan cha in chuta sana chu en le wangin an wa nei nan kong ka hon hun chu alo setel thlap ti an sha chuan lingja le GQ chuan ha thlak an lo ti mel ngang mai tan kani te chungin dora thilan ei lai chuan an chung ka chan chin chu soin an ti ti lai la ya an chut na le lam che a jan ni te po chu lo chol ve in an thu soi eng ki man lo sheve ka jan ni te chan dun in rest room ma an thil shat ma kan ti thuan soi lai chuan kong ka pakha chu ron in hongin tan kani chu alo om ve renga thin rim takin an chung kwa chu mi hausa ni lowin apa po driver mai ni ma se midangin an soi an oi don lo thu te chu soin anin hauzui da shepa atopa phei chuan in swal tum hialin mingyu chuan jan ni chu lo pom betin tan kani chu atlan chuak thei ta shama atu ka chuan jan ni class local chu tan kani chuan a chut na chocolate lo da in engma soi lo tur chuan ange na jan ni po chuan alo pom ve mai jan ni chu lekha zirin nin to mil zeta a ham bai chu a hnung lama changin lingja chuan a luwa ron kuk foka zir thatur chuan a shil zuya ngei zeta a mel rom lai chuan GQ chu lo lutin chun thil ei tur a lei don thu le an du ve lo chu a zo chuan jan ni chuan a du ho chu a lo soi zat zata GQ in poisa dil chuan ita kha lo mang le mai ro nui thlon ver pa chuan ati a GQ chuan ama pon ka poisa somruki mang to min pek lo te khai tu mange ati chuan zatlin huna lo alo ti vata lingje adil chuan adu lo soi ve in poisa chu li jan ka ring alo ti chuan
Jan ni chu phun lakin GQ chu poisa pe le tangi nge a ka som ni batonia lingja lam hoya ti chuan som nga tlin huna ka pe yang che alo ti fel thana GQ wa chuan nu chuan Jan ni le khazir ning to lutuk chuan lingja chu examine zo to sia len thoven te ichak ve lawami a han ti dek deka chak lo alo ti let vat ke in ka cha ka lom chol ve lokila ati zui vata assignment zo ma chu I chol lawang ti in a paper chu a check sak zuya ati diklo mu rwal chuan aluwa chuan a kuk le ngal fok kaluwa ti zia su ka at pha chuan tu ma min nei du lawang alo ti le hlara keiman ka nei mayang che alo ti chuan Jan ni chuan phok deuh hian a mela lingja bok chuan ka nei yang che alo ti non le chuan rap mel deuh chuan malam hoi chem chemin chuta a paper chu alak sak le vata lingji a enrwala pianga alo en ve reng zel bok nin chuan malam hoi chuan aner zui sak sak ringota lingja chuan a hnung lama tang alo nui suk ringot chute anom lai chuan Mr Ling chu man mo deuh run ho in lingja chu kawin api damdo in an kal pui thu le tuna emergency room a anda mek thu chu shilin an pa fa chuan damdo in lampan chuan an chuak ve ta ngala zana chuan Jan ni te le lingja chu in bia in anu nak tuk lama aron kal thei don chau wangin api chu arya pui ngai thu chu aron shila lingja nu ron lang le tur chu an la hu phur hlom viau bok